hian ka lawm tak zet zet a, biakin a gallery ah pawh ling lo pawnah pawh engemaw zat thu khawp a, Pathian thlarauin a hlimkhawm te avangin lawmthu ka sawi tak zet bawk a, kan hawi kual a, a lawmawm lam a nih avangin kan sawi tel kham duh a, khaw hrang hrang atang te, kohhran hrang hrang atang te, chung lampangah pawh ka hmu cheu a, Salvation uniform a chu pawh a i rawn inkhawm te ka zah hle mai cheu a, ropui ka ti tak zet zet a, ka thusawi thiam a innghat dawng a, intui hahna zawk kha Lalpa hian a chhang cheu tih hi ka ring tlat a. Chu zawk chu Lalpa hian min en tan lo ka ring a ni. Tichuan, thu ka sawi dawn chuan tih ka inbuatsaih a, Pathian thu ka inbuatsaih laiin thil pakhat keimah a rawn lang a, Notice khaw dum sei khaw mipui lakah hian lungawi vak lo na ka nei a, i he puai ka theihnghilh theih pawh ka ring tawh lo a. Kum 2018 July thla khan inkhua Higher Secondary School hi sorkar dan heh inphut avangin innuar a ni. I la hriat ka ring. Tichuan kawng in dang a, in strict em em mai a, in thu chhuah chuan tumah kan tlan tlang tir lo vang in ti a. Nimahsela Manipur a kal duh ho chu Silchar atang an lut mai si a, rin ai khan dan tur in ngah leh vak lo a ni. Chulai duty te zingah chuan tuna ka thlen in Pu Vana pawh hi tel ngei mai a, in dan tur hmuh chhun pakhat chu pa hnah phur tap in dang a, in duty ha nen dan tur dang an awm vak lo. Keini kan rawn tlan hlauh mai in phur em em mai a, in dan tur hmuh chhun kha kan nia. Tichuanin kal tlang kan ngen chauh a inphal thei phawt lo a ni. He Manipur-ah thla khat leh chanve rawng bawlin kan chang tawh a, Mizoram-ah kan ram hi kan thlen phei chuan kan hlim em em mai a, nimahsela he khua hian tlan tlang inphal tawh lo a ni. Tichuan kan hmang ang em em mai a. An ram ri hi pui daih kan nawr pawp mai dawn a ni tih te kan ngaihtuah a ni. Chumi hnuah Sinzawl ah kan let leh a, thalai thenkhat ke thiamna turin Manipur lamah kan let leh a, Mimpung lamah min tlan tir a ni. Kawng a chhe em em mai ka thlen in pa chu vawi khat ka kal tawh a ti chauh mai a, kawng a chhe em em mai a Manipur lam pangah khuan lei te khu kan han tlan chu a sawi bul dun mai a, a chhe tawh hle mai a. Tichuan kawng awm tawh mang lo lui kawr lui ang ai min tlan tir a ni. He khua hian in tlan tir a ni. Kan lung i awi thei lo va. Helai taka thu te leh Opa ni 40 pawh tling lo kha darkar 18 kan tlan a ni. A rei em em mai a, mi bung mi lo a kan lut a, fang hma kan ei te pawh chu vawk hi kan ang ka ti ber a, kan hap hlawi hlawi mai kan rilru tang lutuk kha. Chuti kan tlan lai chuanin kham angah kan tlan a, kawng mi tlan tawh ngai lo na a ni a, upa lam chu inhriat vek ka ring. I kan hma kan en khan motor a leng lo, kham kha a pal nasa em em mai a, let leh pawh te kha kan motor a liam dawn tho a, tlan mai la liam dawn a ni. Kan mang em em a, kan thianpa chu kan thi dawn a ni tih te te a mang ang a ni. Tichuan kan tawngtai ta a, kan tawngtai kha Lalpan a chhang a ni. Nung em em mai huaisenna a rawn thleng a, men pawh men mang lo tawngtai pah chungin motor len loh na chuan kan ti motor pahnih kha kan tlan phei a, Motor leng si lo kha kan tlan chhuak tlat mai ni. Kan team a mi pakhat mak ti lutuk chu motor atang a chhuk a, tichuan hnim kan motor ke thla pawh la lan kha a ke in a zuk tawh a ni. A hnuaiah lung reng reng awm lo, lei reng reng a awm lo a, kha hnim khan kan motor chawi kang zo chi ni miah lo a. Pathian ropuina kan hmu a ni tih kan hria a, kha kan tlan lai khan Lalpa kutin kan motor kha a chawi ni ngei tih kan hria a, a mak kan em em mai a, harsatna kan tawl lei a, Pathian hnathawk. Kan dam chhung kan theihnghilh tawh lo tur kan tawng bawk a ni tih kha kan sawi lang duh a, kan sawi reng reng hi North East khawdung sei kan rawn kal hma pawn kan team hian kan sawi chhuak fo cheu a ni tih kha kan sawi tel duh hrim hrim a ni. Chuvang chuan tawngtai te thil tih theih zia vawi nia pawhin sawi lan ka duh a, kan thupui ah pawh hian nasa leh zualin i tawngtai ang u, nasa leh zualin i tawngtai ang u tih thupui ah vuah ka duh a. Tawngtaina kan tih hian a malsawmna hi thlarau kan chan mai ni lo, tisa tak pawhin a lo thleng thei a. Kan Isua hun lai pawh Bible-ah kan hmuh dan chuan tui chungah ke ten a kal a, chhangpher panga leh sangha pahnih lek te pawh a ti bawm a ni. Kan eisamna pawh pawimawh kan hna pawh tawngtaina thlarau malsawmna chauh ni lo, a tak takah pawhin a rawn thleng thei. Chumi changtu chuan nasa leh zualin i tawngtai ang u. Kan KTP te lam hnena ka sawina ni turin. Khawdung sei hian Mizoram tan thlarau malsawmna ram pumah 1925 khan a rawn thlen tawh a ni. He khua hi Mizoram tan malsawmna a lo ni tawh a. Helai kan bul lawkah hian dar dah tlang an ti awm a. Dar dah an tihna chhan pawh hmanah kan pi leh pu ten an ro, an dar te an thil hlu te an va dahna thin a ni. Kum 1920 velah. Helai khua leh a chheh velah hian thlarau thilim harhna ropui tak mai a lo thleng a, chu chu mi tam tak a ti harh a ni. Nimahsela harhna kan chuan tun ang nual iang han zo leh duak mai zel, han reh leh duak mai zel hi lungleng em em mai mi pathum an awm a, chu chu Pu Darngaihzawa te, Pu Dengkawnga te, Pu Chhunga te ho an lungleng tak zet zet a ni. Ral leh mai lo, harh mai Lalpa hi min pe duh ang a tih rinna nei vangin dar dah tlangah chuan an thian pathum hian an riak a ni. An riah rei zawng hi an sawi rei thei lo a, ken ken pawhin an sawi uar dah chuan an chhang a khat a ni ti khawpin an riak rei a ni. Mahni chhung pawh pawn ngaihtuah hman lo va, hna pawh ngaihtuah hman loin tawngtaiin dar dah tlangah chuan an riak lut a ni. Engemaw chin an tawngtai hnuah chuan Efesi bung tih chang riak heti mai hian chhan dang ka ni. Isua ka neih avangin van ramah ka kal dawn, kan Pa chu fakin awm rawh se. Chu thua harhna chu Thlarau Thianghlim hi a rawn pe ta a ni. He ai naupang leh zual ka hrilh na ni se, hmanah chuan thi tana van ramah i kal angem an tia, aw mi hi chak awmna an ngai. Ka Mizo pi leh pu te khan la dam reng si van ramah ka kal ang tih mai a chapo lutuk a ti thin. Damlai neiin chhandam nih riat te hi Mizo ten kan bo ngai lo. Nimahsela hei notice khaw dung sei tawngtai ngat ngat mi pathum te chu Lalpan a pe a, heti mai hian Lalpan van lamah min hruai dawn. Isua ka rin avangin min chhan dam dawn nei tih thlarau ah harhna an chang a ni. An hlim em em mai a, chu chu mipuiin an tlawm thiam lo, an lal ngaihdan pawh a ni lo. Manipur a kal tum missionary i Dan Uithen chu an lal chuan a ko a ni. Hei an hlim dan hi dik chiah em? An thuken hi dik em? Tiin a fiah tir a. Chu missionary ten Uiden chuan he thu tho hi lawm an inpur a pawh sawi vek lo. Hei Pathian thu dik tak a ni tih an pawm hnuah chuan helai tlang dung hi a khawih a, Sangha Sukua 25 Mizoram a rawn thaw chhuak ta a, heti mai hian chhan dang ka ni tih rawn irhchhuahna hi he khawdung sei khua hi a ni tih hi kan sawi duh a, Vaitlaiah pawh khawi angin an len dawn ka hre lo. A duh chu dar lah thlangah te pawh han tawngtai ula, Pathian malsawmna pawh kan chan ka ring a, a khaw mipui hian an chho em em mai a. Dam lo pawh tawngtai an dam fo thin a, chuvang chuan a duh chu helai lawkah hian dar lah tlangah hian an tawngtai dawn a, Mizoram history a Pathian malsawmna rawn vir chhuahna hmun a ni, tawngtaina zel a ni tih chu. Chuvang chuan vawiina kan thupuiah pawh hian nasa leh zualin i tawngtai ang u tih thupuiah vuah ka duh a ni. Pathian thu hmun khat ami i lo chhiar ang. Philippi bungli chang rukna Philippi bungli chang rukna. Engah mah mang ang suh u, engkimah engkim a ni. Tawngtai leh dilin lawmthu ril tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriattirin awm zawk rawh se. Kan Pathian chhiar Lalpan kan zavai tan kan mi sawmsak rawh se. Thusawi tawp lampangah tawngtai te chu neih kan duh dawn a nia. Rawngbawltu kalkhawm kan ni a, kan kohhran atang pawh thahnem ngai rawn pen chhuak te kan ni a, zaipawl zawng zawng te pawh rawngbawltu kan ni vek a ni. Vawi chawhnuah hian keimah nuna ka inbih thin hi han sawi chhuah a chak ber ka duh a, Setana hian ringtute ah a beihna hmasa ber hi enge ni ang? Ringtute nunah min tihchhiat a tum hmasa ber leh lian ber hi enge ni ang? Tih hi ka ngaihtuah thin a ni. Group hruaitu kan nihna te, Branch hruaitu kan nihna te, heng zawng zawng min tihchhiat sak a tum ai pawh hian min tihchhiat sak a tum lian ber ni ka hriat chu nung taka kan tawngtai theih te hi a ni. Nung taka Pathian kan biak pawh theih te hi a ni. Rawngbawltui nih ngawt kha Setanin a hlau fakin ka hre lo. Kan Pastor chu a hmanin ka hrilh tawh a, Kohhran mipui hriatah ka dilna cheu pawh ni se, Razanina hian ruahmanna Kan neih dan chuan dar 20 per phet ah hian ka haw a ngai a, a chhan chu naktuk dar 7 ah rel ah ka chuan hman a ngai a Sairang ah naktuk zan ah Haflong ah Assam ah thu ka sawi leh hman a ngai nen chumi dang tur chuan kan tlan chhuah a ngai a. Setana hian Frederick a hi tih chhiat a tum a nih chuan kar leh kan crusade a tur emaw a leh pek a khen zawn a kan kek na tur ah emaw hi min tlan khalh hmasa lo ang, min tih chhiat sak a tum lo ang. Ka tawngtai theihna nung hi min tihchhiat sak a tum ang. Tawngtai theihna nung ka neih tak tawh loh chuan eng ang pawn game mai la, crusade mai la, Setana ram ka chhiat tawh lo. Pathian ram ka sak tawh lo. Vawiin branch hruaitu zawng tak te u, group hruaitu zawng tak te u, Setana hian rawngbawltu i nih ruat lah haw lo. I rawngbawlna chanvo ka tihchhiat sak che a tum bawk hek lo. A beihna lian ber che leh tihchhiat sak che a tum hmasak ber chu nung taka i tawngtai theihna kha a ni. Nung taka Pathian i biak pawh theihna kha a ni. Tawngtai theihna nung i nei tawh lo chuan eng anga nasa pawn pen Sual ram i thiat tawh lo. Pathian ram i zawh tak tak tawh lo a ni. Rintu tawngtai nasa leh zuala kan tawngtai hi a ngai tak zet zet a ni. Nasa leh zualin mi a tawngtai tlat chuan engmah in a ti chhe thei ngai lo. Nula pakhat hian phone ah min rawn zawt a, Frederick, kei chu ka tawngtai duh tawh lo. Ka pi cancer dam nan ka tawngtai a, mahse a bo lo tho a. Tunah ka pa a dam lo leh a dam nan ka tawngtai a, a dam hmel chuan lo. Tawngtai vak vak hian awmzia a nei pawhin ka hre lo ka ti a ni. Chhang a har khawp mai, damna a thil bawk si lo. Nimahsela a bulah a lo sawi chu, I tawngtai chhanna ka ti zawk i hmu lo a, la tawngtai tlat rawh. Heti zawnga chhanna i hmu lo tih pawn i tawngtai tlat chuan nangmah zawk kha Lalpan a ti danglam ang che. Nangmah zawk a khan a chhanna a thleng ang, helamah a thleng lo a nih pawhin Stephen a tawngtai ngat ngat avang khan lungin an din loh phah lo. Harsat a tawh lo phah lo. Mahse Stephen a zawk ah khan Lalpa thlarau a lo thleng a. Engah a harsat a tawk tawk mahse hmel theih lo nun neih pawh a siam zawk a ni. Haw deuh nasa leh zualin tawngtai ang aw. Nasa leh zualin. Hmel theih lo nun ka nei, ka Isua min pek kha. Ti hla phuahtu hi ka ngaisang em em mai a, i si lo rual i ni. Hmel theih lo nun ka nei, ka Isua min pek. Hneh zel tur ti hla rawn phuahtu hi. PC Lalruali kum 13 chauh a nih laiin rukni natna in a ti huai a, kei in lei a kal thei reng reng lo. Durtlang Hospital ah an admit a, kum 30 a nih chuan kal an zirtir a, a tluk avangin a mum haw sawt tliak mai a nih chu. A va han van buai tak em aw a khawvel tur hman kha. Nimahsela Hospital ah an dah duh thar te reng reng hian pi ruali an hmuh hian hlim hmel, nui hmel, natna kawl ve loh hmel an hmu ziah mai a. An rawn maw ho tak a san tak an zawh chu an ni ai lo na bawk si a ni. Pi Ruali tawngtai ngat ngat a khan amah chu ti dam lo mah se, amah zawk a dat tak khum a mu chung pawn hneh thei lo nun nei pawh a hriat tak mai a ni. Nasa leh zualin i tawngtai a pu. Setana hian branch khuaitu i nih kha a haw ngawt lo. Mizoram an tam lutuk. Group khuaitu i nih ngawt kha tih chhiat sak sak tum lem lo. Zai khuai ringawt kha a haw lem lo. I tawngtai ngai em? I tawngtai theihna nung kha eng chen nge tih chhiat sak tawh che? Nung taka Pathian i biak pawh theihna kha eng chen a rei nge a tih chhiat sak tawh che? He kan intihkhawmna, kan kalkhawmna hian nasa leh sualna tawngtai theihna Lalpan min siam thar sak se ka van duh tak em? Khawvela rawngbawlna sang ber hi ka hriat chu tawngtai rawngbawlna hi a ni. Thusawi hi niin ka hre lo leh chu. Zaipua hi niin ka hre lo. Pastor upa pawh hi ringawt in ka hre lo. A chhan chu keimah atang hi ka hmu tlat. Vawiinah Senior Department ho zingah chuan ka sawi. Ka channel dan hi vangpui takin ka thang lian a ni. Ka tawng chhuak tha thei ngai lo ka naupang laiin. Kan KTP ho pawn ka chanchin in ka hre tam lo mai thei. Ka lei na tawt avangin ka duh pawhin ka sawi hlei thei ngai lo va. Ka lehkha zirna pawh harsatna ka tawk reng. Kan zirtirtu te hriat deuh nuih san thin ka ni. Khatiang a thang lian hian Pathian thu ka sawi hi ka ring ngai lo a, in pulpit ah ka din pawh ka ring ngai lo. Nimahsela chutia lai ka thu vawn ka neih reng chu mi hian ka thu sawi an ngaithla duh lo a nih pawhin an tana ka tawngtai sakna chu tuman an hlawh thei lo. He kohhran hian ka thu sawi ngaithla duh lo thei mahse in tana ka tawngtai te chu tuman an hlawh thei lo. Chuvang chu khawvela rawngbawlna sang ber chu tawngtai rawngbawlna hi a ni. Chu chu ka vawn tlat avangin tawngtai mi niin ka duh a. Ka duh thusangah chuan Frederick-a hi min min sawi se ka duh dan chuan thu hriltu a ni. An rawngbawlna a dam lo an dam thin tih ai pawn tawngtai mi a ni. Tawngtai ngaina mi ni tih hi min sawi se ka duh ber thin a. Thalai kalkhawm kan ni bawk a, fuihna leh chawlhna pawh ni se. January ni khat a ni apiang hian ATC ah hian kan kal a, ni 30 zan kan hming rei a nih pawn kan mu lo mai. ATC tlangah ban pharin Mizoram tan hian kum 15 ka tawngtai tawh a, mi min rawih hma pawn ka tawngtai tawh. Lalpa sual ka thawk a lo nasa nih pawhin ka tawngtai avangin kan ramah i thlarau ka thawk kher tir rawh. Ka thusawi an ngaithla duh lo nih pawn ka tawngtai nasa an hlawk thei lo. Christmas pawh pek ah te reng rengin kan team hi hian hna kan thawk thin. He dah zema pawh ka tang ka inthen a, World Bank Road a kal tur te, Aizawl khawpui dung fang tur te kan inthen a, kawn chei lai, zu in tan hun, accident tam hun, kan thusawi an ngaithla duh dawn lo heng tha lai te hian kawn chei ah te kan ding a, Lalpa chak tak a rawn tlan a nih pawhin kan tawngtai avangin veng rawh. Heta hi 6 month a rawn tum a nih pawhin kan tawngtai avangin Lalpa veng rawh. Thusawi ai sang zawk chu tawngtai rawngbawlna hi a ni. Kan savai hian Lalpa rawngbawltu kan ni thei. Nasa takin i tawngtai nasa leh zual ang u. Nasa takin Lalpa i au nasa leh zual ang u. Rawngbawlna sang ber chu hei hi a ni. Genesis bung 19 ah khan helai thu ropui deuh mai hi a inziak a. Pathianin Sodom leh Gomorrah pawh kha hrem a tum a ni. Mei hmanga suat vek a tum. In hre vek lo. Pathianin Lota kha a chhan chhuak a, a van te pawh te tirin Genesis bung 19 chang 29 Engati nge Lalpan Lota a chhan chhuah kan tih chuan Lota fel em vang a ni lo a, inkhawm a ngainat vang pawh a ni lo. Pavalai pawl a ngainat vang pawh a ni lo. Engati nge Lalpan Lota kha lak chhuah kan tih chuan a pa Abrahama tawngtaina chu Lalpan a hre reng a ti. A pa tawngtaina a hre reng a, Lota chu Lalpan boralna khua ta chhan chhuak ta ti. Lalpa chu fak lo rawh se. Vawilah kan thusawi ngaithlatute zingah hian inhmangaihte Pathian ngaihsak miah lo kan awm em tunah hian. Vawi chu hnu pawh biakin rawn thleng rei thei lo engzah nge awm? Ka sawi lai mek hian kan chhungte zingah boralna khua a chang mek. Lalpa ngaihsak lo engzah nge awm? Anni chuan zir lo mah se, a nu i tawngtai tlat avangin i fapa ka Lalpa lal chhan chhuak dawn. A pa i tawngtai tlat avangin i hmangaih ka Lalpa lal chhan chhuak dawn. An fanu leh an fapa te kan tawngtai tlat avangin kan thusawi chu ngaithla duh lo mah se, an fate kan tawngtai tlat avangin kan hmangaih i Lalpa lal chhan chhuak dawn. Nasa leh zualin i tawngtai lo ang. Setana min tihchhiat sak a tumna chu i tawngtai theih tak a ni. Ka tlang a thi chhuak reng thei, Brazil te a chhuak reng thei, i tawngtai theih tak a nghet lut tawh em? I tawngtai tlat chuan boralna khua tan an hmangaih te Lalpan a chhan chhuak dawn. America rama rawngbawltu ka ngaihsang tak chu Doctor Rebecca Brown a ni. Hmeichhe rawngbawltu ah chuan ka dahsang ber pakhat a ni ang, thlarau indohna lampang lehkhabu hi ziak thin a. Pathian a hman dan hi mak khawp mai, crusade te camping te nei ngai lo. America rama Setana betute ho hi Lalpa lamah kal te la zan chhuak thin a ni. Tawngka chu rawngbawlna ropui tak a, America ram pum huapa Setana an biakna an puithiam ho tunu ber hi a pian thar a ni. Doctor Rebecca Brown chuan a pian thar ngawt hi a tawk lo. Ringtu nun hi ka bulah zir rawh se. A kum te a bulah khawsak tir a ni. Rebecca Brown hi sawi ka theihnghilh theih loh chu Lungkan Sikar tawngtai tim danah Lalpa ka auh laiin a ti. Thlarau thian in min rawn pe ta, ka fanu. I unau nu ni ta, Stella petu piangthar kha. Elaine i nunna dil sawn tawngtai rawh. Pathian aw hian a ni. Ka ngaihtuah dam loh na ngei si lo. Engati nge le Lalpa i nunna min dil rawh tih a chhan hi ka hre lo a ti. Mahse Lalpa chu keimah engkim a piang awm tiin thahnem ngai tak leh nasa takin ka unau nu nuna dil chu ka tawngtai ta ngat ngat mai a, a chhan pawh ka hre lo ti. Thla thum hnu velah ka tawngtai pin danah tho Pathian ka auh leh lai hian Lalpan ka thlarau mit hi min dim var sak ta a ti ang. Kha Jopa pawh thil thleng angin min hmuh tir ta thut mai a ti. Pathian a thu thleng ka hmu a ti, a ropui khawp mai. Pathian fate ding lampangah rawn inlan ka hmu a, vei lampangah chuan Lucifer a rawn lut a, kha Jopa pawh khan. Diabula chuan lehkhabu lian deuh mai hi rawn keng a ti, a inhlan a hmuh chuan chu lehkhabu chu Elaine te thil tihsual inziahna bu a ni a ti. Setana chuan chhuak em em mai a rawn kem a, Pathian chu dik taka rorel thin a ni. Pathianin dik takin rorel lo chu ni se ringtu tha bik kan bo sa ang. Dik takin rorel lo chu ni se tawngtai tam a bik exam na kan ti tha ang. Mahse taima te tan thawhrim te tan malsawmna tan Pathian chu a fair a ni, a dik lo mai. Chu chu Satan a hriat tlat avangin lehkhabu hi a rawn keng a, Lalpa, Elaine-i nunna ka la thei a ka rawn sawi a, a chhan ka rawn sawi ta. Khawngaihna i pek apiangin thil a tihsual belh zel. Chance i pek apiangin thil a tihsual belh zel. I khawngaih hi a tan a tawk tawh, a pawisa lo che. A thil tihsual zawng chu ka rawn chhiar ta a ti. Eleni chu ka en reng mai, ka lungngai tak zet a, Lalpan dik taka ro a rel a tih chu ka unau nu hi a thi dawn. Setana hekna zawng chu kha dik bawk si a ni. Setanan a duh tawk a sawi zawh hnuah chuan Pathian chu rawn hlawm chhuak a ti. Lucifer, i sawi zawng chu kha a dik vek. Nimahsela i kut bawr pawh i khawih hlawm che. Eleni fel vang a ni lo, a nunna dilin ka fanu Rebecca Brown hi a tawngtai tlat avangin amah chuan zir lo mahse ka fanu tawngtai ka chhan a ngai a ni. A pa i tawngtai tlat avangin i fate Lalpan a chhan dam dawn. A nui tawngtai tlat avangin anmahni chuan zir lo mahse Lalpan a chhan chhuak leh dawn. Thalai te kan tawngtai tlat avangin kan ram hi Lalpan a ti dam leh dawn. Nasa leh zualin tawngtai ang u. Active tur te, thlan ngai tur te kan infuih a, nimahsela buaina nen ka hriat te chu tawngtai. na nung hi kan ram chian. Chumi lo kan pen hian sual a va thiat tak tak lo vem. Nasa leh zualin KTP member te i tawngtai ang u. Satan a beihna chu chu i tawngtai na ka tih chhiat sak che tum a nia. Kan KTP ah pawh heng thu chah sawi hun ka nei tam bik lo. Hmun dangah kan chhin chhuak zel. Kan KTP tan pawh ni se, inkhawm zawng zawng tan pawh ni se. John Ramirez, America ram rawngbawltu piangthar ta chuan ti hian a sawi a ni. Kohhran i tih hlum kan tum chuan a ti. Kan fing khawp mai a ti. Kan bei ngai lo. Paul atang kan beih reng reng chu a intel khawm an chak duh duh zel kan bei ngai lo. Keimahni Paul a ni Kohhran member active berah kan tel tir a ti John Ramirez chuan. Kum nga hnu velah chuan an active em avangin hruaitu roreltu zingah an lut ta a ti. Roreltu an thut chiah chuan Kohhran hawi her hi kan thlak sak ta a ti. Kohhran chuan Pathian khawih che tak tak thil chawngei tawngtai te, tawngtai tleivar te ai chuan sports te, Eng emaw activities te a ngai pawimawh ta zawk a ti. KTP Branch Committee member ka ni. Kan sports te pawh pawimawh zia ka nia, a chhung ami kan intih tur a ngai ni. Nimahsela inchhuak teh ang. Tawngtai tlaivar chungin tawngtai tih a tun ang zat hi kan kal ang em? Tlaivar hi Pathian au ang kar leh ti chiah ta ila tun ang zat 80 chung hi kan thawk chhuak ang kan branch ah. Chungin tawngtai ti chiah ta ila khawdung sei KTP ti zat kan thawk chhuak ang em? Pathian khawi che tak tak thil ni lovah hian Kohhran hian a rilru a dah tam zawk a. Pathian khawi che thil a kal pel tel tel mai a, chawhei tawngtai, tawngtai tleivar chu a hawisan tul tul a, chu pawl chu a thi tul tul thin a ti a ni. He thu chah kal takin Lalpan hna thawk hre lo a ni tak em? Heng thil te kan ti lo vang lampang a ni lo, nasa leh sualin tawngtai ang u. Kan tawngtai theih tak ber Setana hian a ti tawp tawh a nih chuan unautu pen chhuak reng lungchil a rawngbawltu reng pawh mahni chhungril a buak awm si kan pen chhuak thei a ni. Nasa leh zualin i tawngtai a, engchen nge Setana i tawngtai theih nan tih tawp sak tawh che. Hawi chu hnuah hi Lalpan siam thar leh che rawh se, i chak thar leh che rawh se. Beidawng lovin tawngtai rawh, beidawng lovin. Pu Darlei Zoar te eng chen hian tawngtai pawh pian lo khawp a, hei an tawngtai. Beidawng lovin tawngtai rawh. I fa i hmangaih ten a dam mai lo a nih pawhin beidawng lovin tawngtai rawh. Beidawng lovin. KTP branch pakhat a min sawmna an branch OP chu min zawt a, Frederick, hei evangelical night te kan ti ruk leh a, Nimahsela dik tak chuan rawngbâwl hi awmzia awm pawhin ka hre lo thin a ti. Dik tak chuan sual hnathawh thawh hi a ring zawk a. Han ti ve tlang tlang thin mah ula kan ram hi a dam zo dawn chu ka hre lo a ti nen a tho dik lo hi ring zel ka chhang lawk thei lo a sawi kha dik a ni social media hmel hmawng ta ila a pathian a thawh tawh mai chuan a chhia sawi tur a tam zawk a ni mahse hnuah chu tihian ka chhang a ni i beidawng lo ang aw eng ang pawn sual na thawh chu chak mahse keini tan kan din tlat chuan Satan an hnehna a chang lo kan la tawngtai ve tlat chuan kan inah Satan an hnehna a chang lo. Keini Kristian thalai pawl te hi kan khawtlang tan, kan ram tan kan ding tlat a nih chuan kan ramah Satan an hnehna a chang lo. Rei deuh mah sela nghak hram rawh, bei zel rawh. Tawngtai ngat ngat rawh a lo thlen thei dawn avangin Satan an ti tawngtai theihna kha tih tawp sak che tum a, ka beidawng tawh, mi chhang dawn pawi ka hre lo tih tir che tum a, Khawinih Lalpa hi mi tawngtai theihna chu siam thar sak leh che rawh se, ti nung thar sak leh che rawh se. Tawngtai tir leh chu rawh se. Chhim thei lo in em? Kalsan thei lo in em? I tawngtai theihna lo hmu leh rawh se. I tawngtai theihna chuan eng theihna mai a hneh mai lo ang che. I tawngtai theihna chuan eng harsatna mai a hneh mai lo ang che. Ka tu kan tih te, ka chak lo kan tih te hi kan tuk hma thla khat liam tak khan kan tawngtai theihna Satan min lo tihchhiat sak tawh vang a ni. I tawngtai theihna chhiat tak tawh vangin ho te i hmu lo ang. I tawngtai theihna chhiat tak tawh vangin harsatna in a ti chau chiang lo. Tawngtai tlat rawh. Nasa leh zualin i tawngtai ang aw. Bible hian tawngtai tur hian min fuih nasa em em mai a. Engah mah mang ang thin e. Engkimah ka va han chip chiar em. Engkimah a ti awm lo, a lian awm lo. Tawngtai leh dilin. Rei tak ka sawi lo ang, thil pahnihna hi ka sawi dawn e, tawngtai leh dilin, tawngtai leh dil, tawngtai leh dil. Pathian hian thil dil te hi kan ti tam lo emaw ni awm a nia. Mizoram ah hian Mizo tlawm in a dik lo deuh Pathian tu hman kan nei hian a ti a, ka pa pawh chu thu chuan a nei em em mai a. Tumkhat chi chhung inkhawm ka pa in a hmang a, rau ti deuh hian a hmang a ni. Chuta ka pa in a sawi chu, kei chu Pathian bulah hian thil pawi ka dil tawh ngai lo ka ti ka pa in. Kei a misual chu in mai mai thin min chhan dam hi hlu ka ti lutuk a. Chuvang chu Pathian bulah hian thil dang pawi ka dil belh tawh ngai lo a ti a ni. Ka lung ni lo em em in chhung inkhawm lai ka pan chu tiang a ka sawi mai chu. Inkhawm a hman lai inhnial kha dik lo a, chhung inkhawm hman zawh ka chak tawh khawp mai a. Kan hman zawh chu ka pa chu ka va pan a ni. Ka pa Pathian hunah thil ka dil tawh ngai lo kha i ti tawh lo, ti dil tawh ngai lo. Kei misual min chhan dam em lutuk a, a dang dil belh pawh i ka inthlahrung a ti a ni. Ka pa i Mizo pa thinlung ka i paihthak a ngai. Pathian i thenawm pa ang a ni lo. I thenawm pa chu thil a tihsak tam lutuk te chu a dangah i inthlahrung. Khatiang khan Pathian dawr nge suh. I ngaihdan kha dik lo. Bible zawk chuan a fapa meuh pawh min pek phal avangin thil zawng zawngin min pe phal a ni. Bible chuan dil rawh u a ti mawlh mawlh alawm, tun thleng tak hmingin la dil lo, dil rawh an peih chu. Ka pa, i dil loh avanga i hmuh loh hi a tam lutuk ka ti a ni. Chuvang chuan Pathian bulah a te luam lo, a lian luam lo. Rawh, dil rawh. Utate he thu ka hriat hian ka nun hi khawih danglam nasa lutuk a. Pastor Paul tih na Darana, Orissa Pastor chu niin sawi a ni. Lalpa hi ka hria ngaih huang a tia lo, ka sawi hi mak lutuk. Vanah hianin in lian deuh ka hmu a ti. Chu in chu Lalpa min hawn sak a ka din chuan kut bung te ka hmu ti. Thin te, kal te, chuap te, mit ringawt te ka hmu teuh mai a ti. Lalpa hian te mit ringawt te awm, chuap ringawt te awm tiin ka zawt a, Lalpa min chhan dan chuan motor pawhin company reng rengin a spare part an siam lo ngai a ni. Ka fate pawh an dam lo thei tih ka hria lo, an na thei tih ka hria lo. An nat ve leh ka tih damna tur kut leh ram te, mit te, chuap te ka dah a ni. In tih loh avangin in hmu lo nasa lutuk tih thu hi a ropui a nih chu. Chu thu sawi chu ka ngaithla keimah an nung em em mai a. Lalpan ka tan a dah si, ka tih loh avanga ka neih loh hi awm hi ka hlau ta tlat mai a ni. Engkimah tawngtai leh tirin a ti nuam lo. Dil rawh, dil. Lawngtlaiah hian lam thu ka sawi hian Peter pakhat hian inkhawm banah min rawn chim a, Frederick, i pa ang tho ka ka ni, Pathian bula thil dil duh tawh lo, inthlahrung chi ka ni. Mahse ka dil chiah Lalpan min ti dam ta ti a ni. Lalpa chu fak in awm rawh se. I dil lam avang i hmuh loh kha a tam em em a ni. Chuvang chuan dil rawh. A dil tu hi Lalpan a hnar ngai lo a, a chhang thin. A hnathawh hi ka hmu tam lutuk tawh. Lungkhat chu kan veng hlui a mite hian min rawn phone a, tunah hian i thianpa nu hi boral lek lek mai a, a nu hian chumi boral lek lek nu chuan Frederick a tawngtai loh chuan ka hmu duh lo a ni tlat mai a, doctor ten minute hnih khat te te zuk in hmuh chhuak lo an ti, a nu berin a hmu duh lo. Frederick i zuk tawngtai mi lo nen ni min ti a, a nu in a fanu boral tur a hmuh hman loh ka hlauh avangin LRM Hospital ICU ah ka lut a ni. ICU a damlo dang zawng zawng pawh ka tawngtai sak vek mai a, chumi zan chu Lalpan ropuina a lantir a, a ropui hrim. Damlo zawng zawng chu Lalpan a tih dam avangin a tukah ICU a ruak vek a ni chu. A nurse te hian tun thleng hian min rawn la hreng thin a, ICU damna chawlh a ruak vek a ni. Ka thianpa nu kut khat a ka tawngtai zo, midang ka tawngtai sak lai hian ka thianpa nu an check na call chu ni ta vak vak mai a, a kal mai dawn emaw ka ti a, mahse nurse ho an out chiun mai a, ui ui a mar dik leh a thaw dik leh tlat ti chu ka hawi phei vat mai a, khalai damlo ka insawi em ni ka tih chuan aw Pu Frederick i tawngtai kha lalpan a chhang aniang, hei a thaw normal tlat mai lo tawngtai leh rawh min ti a ni. Ka thianpa nu chu a lu chungah kut ka khat a, ka tawngtai leh a, ka tawngtai sak lai la la chuan ka thianpa nu chu a rawn ham chhuak a ni. A meng a, a la hmu fiah lo a ni. A hui phun hian tui ni a rawn ti a ni. A beng bulah ka zuk chhang a, i fapa thianpa Frederick-a ka ni ka zuk ti a ni. A ni mek em i rawn nui fer fer mai a, a bulah ka ding reng. A hnu a rawn phun a rawn phun a, eng emaw sawi hel mai ka ti a, a hmui bulah ka beng ka zuk dawn i. Ka thianpa nu thi lek lek tawh rawn harh leh chuan, Ui mate, ka mu rei tawh lutuk a, ka kam hi tui lo lutuk a, sah dah i rawn a kem. Thi lek lek tawh rawn harh leh chuan, Sah dah i rawn a kem a ti rei chu. Ka hawk hawk mai a, chak lo ka chhung hian ka bang lui lui a. Lalpa chu fak i rawng rawh se pawh ni sual lo. Sah dah i a kem hi rawn ti a ni. Tha damna ka sim phah lem lo pawn ka hria. A hnu a ka hmuh leh chuan damdawi ui tawhin ka hmu leh a ni. Nimahsela chu ka hriat chu eng nge mi fel te kan dam lo mi sual te an dam si. Unau te mi fel te chu kan tawh ngai tlat mai eng tih fel lutuk na ka pa ang hian min chhan dam tawh ber avanga kan ka dil tur tawh lo. I dil loh avanga i chung lo hi a tam ngawt ang. Thlarau a chung ni lo tui chungah a kal tir thei. Chhangpet panga leh sangha pahnih a tih pun tir thei. A teu lo i hu. huan hnathawhna, i lo enkawlna hmunah, i bu hmunah, engkimah tawngtai leh dil Pathian nen a inhlan thin lo. Nasa leh zualin i tawngtai ang u. Kan dil loh avanga kan chan loh hi a tam em em a, Sitaran a tum chu i tawngtai theihna tih chhiatsak che a tum a ni. Helai chu rei tak ka lut lo ang, sawi uar duh zawk ka nei a. Tawngtai leh dil, tawngtai leh dil pahnih a sawi nia. Tawngtai leh dil. Duhawm tam tak chuan Taiwan an rawn sakna Pathianin an thlen hian chanpui ka tawngtai te an ti a. Mahse kei chu an la tawngtai ka hre pha chiah lo. Chawhmei an lungngaihna Pathianin an thlen hian chawhmei ka tawngtai te an ti a, an tawngtai ka la hre chiah lo. An dil a ni. An harsatna an thlen a ni. Enge tawngtaina chu he tawngtai nan man pe dawn ni? Enge tawngtaina chu? Nasa leh zualin tawngtai ang kan tih chuan enge tawngtaina? Tawngtaina tak tak Bible-in a sawi hi a mak lutuk pahnih a sawi tlat. Efesi bung chang 18 ah te hian tawngtaina leh dilna tinreng eng hun pawh thlarau a tawngtaiin tawngtaina leh dilna pahnih sawi zel. Philippi bung hi chang ruk engah mah hmang engkimah tawngtai leh dil pahnih sawi zel. Timothea thawng khat bunga changa Pathian chunga beiseina nei tlat a chhun a zanin tawngtai leh dil dil ro tih chu ka hre tawh. I tawngtai ngai em? Ka ti duh che a ni. Tawngtaina chu enge awmzia a ti a kan tih chuan dil tur pawh kan nei kan hriat miah loh, harsatna leh natna kan tawk pawh kan hriat miah loh lai pawh a Lalpa chu kan Pathian a nih avanga sipai kan buk na i tawngtaina chu a ni. I tawngtai ngai em? Harsatna i neih chauhin Pathian bulah i kal nge i tawngtai ngai em? Dil tui nei miah loh pawn, harsatna nei miah loh pawn, natna i kawn miah loh pawn, tawngtai turin Pathian mai kal ngai em? I tawngtai ngai em ka tha lai tih tur Setana min tihchhiat sak tawh lo. Ka thiannu pakhat hi Aizawl bazar puiah dawr a nei a, tichuanin Covid khan a ti buai a, a bungraw lak sa a kal thei lo, leiba a ngah lutuk. A dawr lawm man thla tin an thri a, a ngah em em mai a. Ka thiannu mang ang lutuk hian mi rawn be thin a ni. Covid lai ni bawk a, mi rawn be reng mai a, phone ka pick up a, hi a tap hi ni nghal zel mai a, lungngai tak zet a ni. A tawp lamah phei chuan a phone pawh ka pick up peih tawh lo a, sawi leh chu ka hre vek tawh a, a tap leh dawn tih pawh ka hria a ni. Ka pick up chiah lo pawn WhatsApp message mi rawn thawn a, tap emoji te mi rawn thawn teuh zel a, a nun kha tap bawk a ni ka ring. Tichuan ka pick up te hian khawi ei awm ka ti a, chawhmei Pathian ka ang. Tawngtai tlakah ka nih hun tih hi ching a ni. Harsatna tawk mahse Pathian hnenah va tawngtai nasa em tih hi a hunah ka hmu thin. Covid an zo, bazarah ka chhuak a kei pawh ka phone a ka thin u. Phone a pick up thei lo a ni. Darkar chanve hnu velah mi rawn phone leh ta, Frederick i ngaidam rawh. Ka buai lutuk a i call ka lo hre lo va a ti. Tichuan ka duh ka sawi a call chu lo call lo a ni. Tichuan thil pakhat ka zawt chak tlat mai dah hmain pakhat chiah ka lo zawt che. Tunlai i tawngtai dinhmun enge ka ti thut a ni. A hla hmu em em mai a, sawi thiam hmasa a ni. Hei i hrethiam a, Christmas dawn a nia thin. Tichuanin customer hi kan ngah lutuk a, zing atang ka inhawng a, zanah pawh ka inkhar tlai lutuk a, ka ti hmasa te te a ni. In ka thlen chuan ka chau lutuk hi ka bawk hawk mai a, sawi ta, tun kha hi ka tawngtai awm pawh ka la hre lo ve a, a ti a ni. Ka thiannu chu ka ngam tlak bawk a, Pathianin hmang a sawn belh tawh dawn lo che ni hriat hi. Patrick tinga tawng bawk bawk suh, i tawng chhiat a nge tlai ka tawng chhiat lo che, hmana sawm belh che ka ring tawh lo. Rethei awm dan che thiam, i rethei chu i tawng tlai nasat zia kha, rilṭam awm dan che thiam, harsat i tawh chin Pathian i ang, i puar chu i tawng tlai tawh lo chin pawh i hre lo, i hausak chu i tawng tlai tawh lo chin pawh i hre lo, dawr dang nei belh leh teh i tawng tlai ngai tawh lo. Chu a sawi a, hian hmana sawm belh che ka ring tawh lo ka ti a ni. Vawiin kan thiam dan ber chu manganna kan neih chuan Pathian hnenah ka tui lo thin dil a ni, Pathian min nghar lo. Nimahsela engchen nge i tawngtai tawh lo? Na nei tawk miah lo chung pawn tawngtai turin Pathian ai kal ngai em? Harsat i tawh miah loh pawn amah nen inpawl a leng tur turin Pathian ai kal ngai em? Engchen nge sitna nei tawngtai theihna nung kha a tih chhiat sak tawh che? I tawngtai ngai ang, i tawngtai ngai ang. Unau te tawngtai thin mite dilna chu Lalpa pawn a lo ngai pawimawh thin a ni. Lalpa chu fak in awm rawh se. Kei hi leng thiam lo ka nia, leng thiam lo ka tih chu nihna ka leng ngai vak lo. Ka len tawh chuan haw hun ka hre lo bawk a ni. Chuan ka ngam patna lo ah chuan ingai ka leng ngai vak lo, fridge te ka hawn pawp pawp ngam mai lo ah chuan ka nan koh kan upa Aizawl ka nan upa duhawm ah te dang ka leng thin a. Ka len tui tak tak tawh chuan zingdau rukah te ka haw thin a ni. Chuteh chuan ka haw leng tak tak a nia. Chuvang chu niang nupui pawh ka la hmu zawk lo. thin chi hi ka ni vak lo. Haw hun te ka hre lo a ni. Kan in ngam tawh bawk a, ka len chuan upa Dawma nupui hian Frederick haw tawh mai teh teh min de light hi min off na a, an pa nen ka inkawm lai min del em em mai a, a tuk a tih tur i neih loh hian i rawn tlai var ngawt mai zel a ti min ti a. Nimahsela ka thian chu Pu Dawma hnenah hian beisei neih chung ka kal ngai lo. Mamawh neih chung ka kal ngai lo. Amah nen inkawm turin kan kal thin. Amah nen inkawm ngaih tlat avangin harsatna ka neih chu ka tan thil tih harsa ti lo. Ka hrethiam em? Dil tur chauh a Pathian hma kal, harsatna tawh chauh a Pathian a tlu lut. Nimahsela tawngtai thin rawh. Amah nen inkawl thin rawh. Nitin inkawm thin rawh. Chu mi ka nun ah chuan Pathian hnathawh pawh hmu nasa thin a ni. Vawiin kan branch chak che chak leh zualna tur ni ka hriat chu speaker hawih pawh ni ber hian ka hre lo. Zaithiam sawm pawh ni ber hian ka hre lo, an chang reng thei lo. Tun kar pawhin kan KTP chang tlang pawh ni la reh pekah chuan kan haw leh dawn. Pawimawh ber chu kan zavai hian i tawngtai nasa leh zual ang u. Thusawi thiam te kan mamawh ber ni hian ka hre lo. Thusawi thiam mi miah lo pawh ni se tawngtai mi a nih tlat chuan mipui hmasawn ngam mang lo pawn thu sawi rawh se. Tawngtai mi te thusawi chu a nung ngei ngei, thil a ti thei ngei ngei. KTP kan infuihna hi thiam danglam duh deuh mai ka nei. Group committee chin chuan engemaw thut pawh min 15 tal Pathian thusawi tur pai tur te kan ti a. Kei chuan a lem ka ti, a drama ka ti. Pathian in a inkawm thin, leng tun thin mite chuan Isua chanchin sawi tur engmah lo thei lo. Ka rawn kal kawngah pawh Sangte nen motor ah kan chuang dun, darkar nga vel kan chuang dun. Kan inkawm chho vek chuan ka chanchin sawi belh tur a nei teuh ang. Nitin tawngtai thin mi chuan a inbuatsaih tawk loh pawn Isua chanchin sawi zen loh a nei thin. Engatinge aw KTP tih ah hian Pathian chu sawi tur kan hriat loh. Inti ve ang. Engin eng eng kawng khawmna te hian Pathian sawi tur kan hriat loh. Kan buaipui zawk hi khawvel thil a ni tlat. En loh tur ka ti lo, ka kum World Cup pawh kei pawh ka chak khawp mai. World Cup final ah thu ka sawi tawn huam lo khawp mai. Nimahsela kan buaipui zawk hi Korean team te inkhel te, khawvel thil te, kan en nasat chu kan thinlung a khat a, kha kha kan sawi chhuak tam zawk thin a ni. Chuvang chuan KTP inkawmkhawmna Pathian thu sawi ngai lo an tih tawngkam te hian an chhuak a ni. Haw te kan sa fai hian Lalpa min siam thar se, natna kan tawh loh pawn, mamawhna nei a kan hriat loh pawn amah nen inkawm turin tawngtai thin ang. Amah nen leng tur turin nitin Lalpa hun pe thin ang. Tawngtai thin mi chu Isua chanchin sawi tur a hria a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua bu chhiar a ngai kher lo, sawi sian loh a nun a nei a. Tawngkam thiam lo mahse a kam chhuak a nung thin. Zai thiam lo mahse, keyboard hmet thiam lo mahse, huam vuak thiam em em lo mahse, zai pawlah chu mite telna chuan an chhuak, an keyboard hmet, an huam vuak, an nung a thil ti thei thin a, anmahni kalten mi tam takin thlarau a zalen nan chang thin a ni. Kan president hi siam thar a kan awm theih turin i tawngtai nasa leh zual ang u. I tawngtai nasa leh zual ang u. Chutiang chu midang kan sawm reng thei lo. Tawngtai nasa thin mi ka nun hi a ni. Una ka kei ber ka sawi turin ka mamawh. Midang ka rawn chawi ngawt lo chu kei hian ka mamawh. Ka thlarau hi ka mamawh kei hian. Ka nun hi dik taka sawi sawi tuna min min sawm luih luih ai chuan min min la hriat vak lo lai kha ka ngai thin. Ka ngai thin, ka thlarau nunah chuan ka ngai thin. Dik taka sawi sawi. Zania 12 velah kan tlan bawm a, dar sarih riakah kan chhuak a, kan tu zanah chu sawi lo nghal a ngai dawn. Ti reng reng a kan tlan loh lai kha ka ngai thin. Tum khat chu Ramvamula camping kan neih dawnin Pu Ramtea speaker gospel thu kan team speaker kha thusawi turin sawm center a awm tih ka hrilh a. Zuangtui an camping center ka va lut kha an in ka luh mai a chhak a hi tawngtai na pindan ka hmu a, ka lut thei tlat lo mai hnenah Ka hmu khi duh tlat mai ka thlarau kha engah tawngtai pindan kha a ni. Ka lut thei lo. Ka biangah hi mittui hi a lo luang a, tichuan mi na lut a va ṭah lo nghal ngawt kha chu tihin ka hre lo va, a bul zin inah ka lut leh a, ka mittui hi ka hmu hreng lo a ni. Ka ngaih em em na chhan chu kum 15 vel kal tah khan tu KTP pakhat mah senior department pakhat pawh min a sawm lo. Mahse kha tawngtai pindan ah khan Lalmai ka thlak leh em avangin kar khat e chawhmeiin ka riak lut thin a ni. Tunah chuan ka tawngtai tawh ngai lo a ni lo, chaw ka ei tawh ngai lo a ni lo. Ka tawngtai tam ber. Camping atana tawngtai inbuatsaih hle ta ni. Mahse ka ti lai nun kha a chak zawk ni ka hriat chu engmah inbuatsaih na ka nei lo. Lalpa ka thlak hlel em avangin ka ngaih em avangin ka tawngtai thin. Thupuan bung hnih chang mi keimah rawn thlen i thil tih te ka hria, i taimak zia te ka hria, i thawhrim zia te ka hria. Kan i man dan a lut ang. Chau chung chung pawn ka tlang kan lo kan thu kan hlawm kan ti a. KTP a drama nih chuan recitation nih chuan KTP program a nih chuan kan pen chhuak a, i thil tih te ka hria, i thawhrim zia ka hria. Sakna tlem te chu i nei pawhin i thulh ngai lo. Nimahsela dimna che ka nei. Hmana min ngaina tang khan min ngaina tawh lo. Hmana min thlak vel tang khan min thla vel tawh lo. Hmana min hmangaih ang khan min hmangaih tawh lo. A sawi hi ka tel a ni. Rawngbawl ka taima tak ka ni. Ka chawlh avang mai ka thulh ngai lo. Ka taima lutuk. Ka thil tih hi Lalpan a hria ka tei bak zel. Mahse dimna chi ka nei. I tawngtai ngai tawh lo. Dil chu in rawn kal thin. Mamawh nei chu in rawn kal thin. A tira min ngaihna kan khan min ngaihna tawh lo. Engchen nge he rawn bawk in hma ding hi ka tawngtai theih nasa chuan min ti hriat hriat tawh. Branch pahnih member te u. Engchen nge Satan an ti tawngtai theih ka nun khan min hriat hriat tawh. Lei lampangah malsawm ka tawk lo a, harsa ka tawk reng pawh ni. I tawngtai te chuan lei hi van a lo chang thin a. Kan tawngtai te chuan hneh theih loh nun kan nei thin a, Lalpa chu fak lo rawh se. Kan tawngtai te chuan ram inchhual buk natna karah pawh kan hmelah Lalpa van tir tawh hmel a lo lang chhuak thin a. Meipui chu mit lo mah se keimah nih Lalpa hmel puiin a lo hmu zo thin a ni. Nasa leh zualin tawngtai ang. Nasa leh zualin i tawngtai a, kan thil tih kan thawh hin zir kan awm a ni. Mahse kan tawngtai ngai lo la, Lalpan min siam thar leh rawh se. Lalpa min tawngtai tir rawh. Kan ram mamawh neiin min au e. Thinlung tawngtaina ri mawi tak chuan lei leh van a sihzawm thin a, keimahni kal ten Lalpan ropuina a lantir thin a. Kan inkawm nasa ta bai a hnathawh sei tur dan ka thin a, kan dilna pawh Lalpan a lo ngaithla thin a ni. Haw teh u, Thlarau Thianghlim Isu ke bulah min hmuh ngai thar leh rawh se. Lalpan min tawngtai thar tir se, tawngtai tur min siam thar se, i tur ruai la lang chhuak chiah si lo, i chhung rilh ah ka saw fo ang. A la lang lo, engemaw chiah i tawngtai na a thi tawh vang a ni kha. Engemaw chiah i tawngtai na a mi tawh vang a ni kha. Phone in a thlak tawh vang a ni kha. Games in a thlak tawh vang a ni kha. YouTube in a thlak tawh vang a ni kha. Lalpa i tawngtai tir leh rawh. Lalpa i siam thar leh rawh. Kan mamawh chu tawngtai na hi a ni. He branch in a mamawh chu tawngtai na hi a ni. A Paripapti branch in a mamawh chu tawngtai na hi a ni. He Kohhran hian a mamawh chu tawngtai na hi a ni. Keini branch pawn dar dah tlang atanga Mizoram tiharh tu chhuak kha hawn ngei kan van duh tak em? He a khaw neitu ngei pawh Lalpan min siam thar leh se, min tawngtai ti leh rawh se. Kan hrisawi Lalpan kan zavai tan kan insawhsak rawh se. Pathian bak pawhin tawngtai ang. Lalpa kan tawngtai ti rawh. Lalpa kan tawngtai loh avangin harsatna tam tak kan tuar thlawn a. Kan tawngtai loh avangin lungngaihna tam tak kan tuar thlawn a. Khawngaih takin Lalpa keimahni lam tal min ti danglam ang che. Kan tawngtai theih te rei tak a tlu sawp tawh a, kan tlu nasa a ni. A lang lo lam bang huangah kan bawlhhlawh nasa a ni. Khawngaih takin tun intawhkhawmna kal takin Lalpa min siam thar la. Lalpa min siam thar ang che. In tawngtai tir ang che. Kan duh a thil a thlen lo pawh keimahni zawk in thlak la. Min tawngtai tir ang che Lalpa. Ka nun ram hian a ngai che a. Ka nun ram hian a mamawh che a ni. Lalpa, min tawngtai tir rawh. Vawiin hian Lalpa hnenah siam that a dil ila. Lalpa hnenah siam that a dil ila. Tawngtai nan a awm zel a, kan hruaitu ten kan zaitu El Dorado tih zawk. El Dorado ngai ang hian ka nun hian Lalpa a ngai che. Lalpa ka nun hian a ngai che. Vawiin hian tiin. Lalpa siam that a si dil teh ang. Aw ka nun chau leh beidawng hian hmangaihtu a ngai thin a. Aw ka nun hian Lalpa a ngai a ni. I tel lo chuan nun a kim lo. He ka zin kawngah hian Lalpa pawite hian min siam thar la, min tawngtai ti leh rawh tiin Pathian hnenah he tawngtaina hla kan sak lai hian a duah piang chu tawngtaina thlarau thil emaw min siam thar sak leh turin sawm teh ang. I ding hreh anih pawn a pawi lo, i ding duh anih pawn a pawi chuang lo, i thinhri duh anih pawn a pawi lo. He ka nun hian a mamawh chu tawngtaina a ni. Aw ka nun khawhar chau tak hian hmangaihtu a ngai thin a, aw ka nunna hian Lalpa a ngai ni. I tel lo chu ka duh leh theih piang ka thil siam tak kha i dil teh ang, i tel lo chuan nun a kim lo, i tel lo chuan ka khawhar a ni, i tel lo chuan Lalpa he ka zin kawngah hian ka chau a ni tiin Lalpa tih chak leh siam tha ka zui dil teh ang aw. Hallelujah Amen Lalpan tawngtaina inla siam thar sak leh che rawh se, ti chak thar leh che rawh se, kai tho leh che rawh se. A mal a neih theih theih lo kei tawngtaina chhuat hi danglam thei che a, i tawngtai tlat chuan i hmangaih te kha Lalpan a chhan chhuak dawn. Satan ni tin hek mahse a ding lamah kha i tawngtai tlat dawn. I chhungkaw tan tawngtai rawh, i hmangaih te tan tawngtai rawh. Lalpan siam thar che rawh se, i tel lo chuan ka kim lo i ti teh. Aw ka nun khaw har chak tak hian. Hmangaihtu a ngai thin a. Hmangaihtu a ngai thin a. Aw ka nunna hian. Aw ka nunna hian. Lalpa a ngai a ni. Lalpa a ngai. Thlarau thil a sa len a ni aw. I tel lo chuan ka kim lo i ti leh. I tel lo chuan nun a kim lo. Ka zin kawng. Ka zin kawng khaw. An sawi nin El Dorado an ngai thin a ni. Lalpa ka ngai em che. Vawikhat leh aw, changkhat na thin aw, ka nun khawhak chau tak hian kan fai ni tih. Aw ka nun khawhar chang tak hian. Hmangaihtu a ngai thin a. Hmangaihtu a ngai thin a. Aw ka nunna hian. Aw ka nunna. Lalpa a ngai a ni. Lalpa a ngai. Hallelujah! I tel lo chuan ti la mai ang ti a. I tel lo chuan. Nun a kim lo. Nun a kim lo. Ka zin kawng khaw har. Ka zin kawng khaw har ah hian. An sawi nin lo. An sawi nin lo ram nuam. El Dorado an ngai thin. El Dorado an ngai thin a. Lalpa ka ngai em che. Lalpa ka ngai em che. Aw ka nun chau ve thei tak hian i ti teh. Aw ka nun chau re thei tak hian. Hnemtu a ngai a ni. Hnemtu a ngai a ni. Aw ka hringnun hian Lalpa a ngai a ni. Aw Lalpa siam thar che rawh i hlan rawh. Lalpa hnenah ka lut thar leh rawh a siam thar ang che. Lalpa a Tumah veng suh Lalpa a siam thar ang che. ngai I tel lo chuan i Lalpa maw? I tel lo chuan nun a kim lo, ka zing kawng khaw har ah hian An sawi nin. An sawi nin lo ram nuam. El Dorado an El ngai. Dorado an ngai thin a. Lalpa I tel lo chuan Thlarau Thianghlim khawih che rawh se. A ing lo. Lalpan siam thar che rawh se. Isua hmingin Lalpan ti dam che rawh se. Khawih che rawh se. An sawi ning lo ram nuam. Eldorado. Eldorado. An ngai thin a. Lalpa ka ngai. siam tha rawh. Ka kha dik lo chu thil dang in a dik thei lo. Nangmah leh Pathian inkar a dik lo chu thil dang in a fel tak tak thei lo. Kan tluang tak tak thei lo. Kan hahdam tak tak thei lo. Pawina thil dang pawimawh lo. Pathian inkar siam thar rawh. Nangmah lo ti dam ang che. Tikawt khan a khawih nen che u nia aw, siam thar che u nia aw. Hawi kha leh chiah aw. Lal Isua kan thiam chu a ber in i ti leh teh. A duh chu in hlan thar ila ka lut ila. Lal Isua kan thiam chu A tawp ber na dan a ni. Lalpa nih a duh chu i ka lut teh. Kan mangan laiin min rawn. Amah hnena kan tawngtai lut tawh. Mipui tur kan hmu lo va. Hallelujah! Kan sual kan zir lo na sung sung. A hre vek tawngtai lo. Thil rawng leh thlen a tawp in in ti leh teh ang. Uain a lo awm bawk si a. Tui lai ram a lung a in ai. Ram thil a sa leh ta ve. Isua lam tawngtai la. Amah tluk thian lu leh mipui tur. Hallelujah! Kan sual kan zam lo na zung zung. A hre vek tawngtai la. Rilru lamah chak lo ila hmang an rit fur mai pawhin. Hmang an rit fur mai pawhin. Isua hnu hi ka tum him tlat Amen. Lamah tawngtai langin. Chhungte mitmui thar mahsela. Thiante kan hmu sit se. Isua nen a thu thlen ila Amen. Kan thaw hian min thla rual a. Aw Thlarau Thianghlim lo kal la kan tha ti chak ang che. Siamthar kan ngaihna zawn apiangah min siamthar la. Kan nana zawn apiangah Nazareth Lal Isua mingin damna lo thleng rawh se. Thlarau a siamthar mamawh te min siamthar la. Ti chak thar ngai te hian thar min ti la, min ti chak thar ang che. Kan tawngtai theihna Satan-a'n rei tak min ti chhiat sak tawh a, min meh mi sak tawh a. Tawngtaina nung nei lem loin rawngbawlin kan pen chhuak a, tawngtaina nung nei lem loin thil kan ti a. Lalpa min siam thar la, min tawngtai tir leh ang che. Nangmah nen leng tur turin min siam thar la, nangmah nen inkawm turin min siam thar la. Nangmah nena inbawl thin turin i hriat thar ang che. I tel lo chuan ka nun hi a kim lo. I tel lo chuan ka nun hi a rei thei lo. He ka sintung khawnah hian i tel lo chuan ka dam thei lo. Khawngaih takin Lalpa kan sahin i hriat thar ang che. Taksa natna tuar zawng zawng natna te u Lal Isumi ka bia cheu a, natna te u Lal Isumi ka hau cheu a. Kha taksa in i chhiat a leh i tih natna zawng zawng Lalpir Isua mingin lo tawp in lo reh vek tawh se. Lalpan a khawih tawh cheu a ti dam cheu ni, a siam thar cheu ni. He joint fellowship program ropui takah hian i siam thar leh i hnathawh kan pawh ngai kan fak a che. Min ti chak thar leh ang che. Min ti Ti dam ang che, i hnathawh i rawn thlen tir avang kan fak a che. Lawmthu kan sawi Lalpa duh tak chung zawng zawng chu Isua Krista hming kan ti le. Amen. I thu le. Amah kan chawimawi leh a hmel kan tluk luh lai hian.